Sun State lasio khwa Hnam sipai te an che thakop mai inrin ni April ni som zinga Hnam sipai te hian police outpost an beya mi som pali an ka hlumba ka mi pahni chu chin riat lovin anomek tuntruma hian Hnam sipai pol khat chau an che chhuak lova inthurualin Brotherhood Alliance anti mai Arakan Army Myanmar National Democratic Alliance Army le Tang National Army te an che ni in khwa cheng te chuan an soya Hnam sipai thu puang tu te chuan hemi chungcha nga hian nem nge na thu ero chu an soi lo thung Brotherhood Alliance te hian sipai te vau khan na ti chuakin mi puite indim lova in that chun zom zela ni chuan kan che ve do na mi puite thlawang kan hawang an lo ti towa khami hnuwa tang ruala an chet na masaberane tatma ro te hi a chan let na tan Hnam sipai te chet na tho nuangmon lama an che ve ngal zat Brotherhood Alliance te hi Sipaiin sarkar an pai thlak ma khan asang sangin in ka hai chungchanga in biak na aneya March ni somthum pakhat thlengin in rem na an lo nei to sipai te chuan April ni somthum pakhat thleng in ka hai hi pot sei ma se Hnam sipai te hian kan pome tin thu chua an siam tolem lo thung Brotherhood Alliance te chet ma hian KIA le KNU te chuan Kachin le Sun State baka bago biala te mipui torna wangin sipai te chu an lo kap to bok ninga ni tlai mai po khan KIA te chuan mogwan khwa sipai convoy chu an lambuna he khwa a sipai thleng khom tur chu an lo dang chatane KIA information officer chuan rapua mangin sipai te hi loili yang khobula an lo be nin soya sipai te hi min kap turin silai mu le mihring anin che khol meka min ron be ma a achan thazok ni kan tuma wangin kan be ta ni ati KIA te hi sipai te chuan zanlama an chang le ta an hun pui laiza vela silai an met puak na sa hlea ma se thi anom hriat ani lo thunga KIA thu puang tu chuan min ti thaina ta na silai hi met puak an ni mele tina soyane Myanmar sipai te tunkar chunga an chet nat na mun chu Sagai State ta ani deuh bera heti lai hian anram chim lamami bago chu an chet nat na ber ati thei April ni riata kale an cheya hemini vekhian tazeya an chele boka nimin khan bagowa mi somruk chuangin nunna an chan lene sipai te hian jing darli vela kongpui dang chatura mi puin kulan siam chu an kapa chumi hnuwa khopui chhunga lutin mi man an nei le nuala sipai hi zahni somnga vel an thok chhuak niya hriatania thi te ruang hlom tura pon chhuwa ngam ani tolo wangin rei tak chung chu kholaya ruang alet rem rum maya damdoina thokte an man boka wangin liam tuarte boipui tu turpo anomeu lo nimin khan kaya khopui loikoa silai me puanin mi pahni an hliama rampuma sipai te kuttuara thi hi mi zaruk som ni an chuang to heng kho pathuma che te hi police le sipai naran anilova tual thana engatan ma ngai lo khovelin sipaya chuan anun rong berpola an chinchia 77th Light Infantry te anne ral thuampo lawom tak tak an chelek nual bagole kaleya an ral thuam man an hnu chia tak tele atlol ta te chu chhar tur awma RPG atanga mortar ti thlengin an tho chua pui ti chu nem nge theiane bago hian voindar so matanga tlaidar thum thlengin curfew an puanga intina lut kwalin silai me puana te po awma an tumber chu sipai lodo le tu te khor chuane kalele tazeya po hetiang chi hi thlenga kalei civil army te chu sipai te hian tu tengen ni ti hriatan tuma man tumin thei to pan chuamek an man te chu an dop na saviau bok ni in kalei atanga thudonane tazeya po hian ral thuam nena an ma ni lokap le tu te chu zon chua man fai vek kan tuma bago a phei chuan anasa zual sipai nan man mi pali tele Ranguna North Okala a democracy ngiat tuan man
mi som pakwa te chu thitura an chungthu rel sakania thalai te tan heng khopui te hi tun din hmuna chuan a him lo zual ati theiane kalei civil army te hi mun ranga antlan dara an khuwa omanom meu tolo sipai ten in ring man lova khati taka an thron nuwa khan an tlome ti nei ro chu anilem lo KCA hi adin chan ber pakhat chu mi puile khopui ven himna tur ania training po nei mumal man lovin ral thuam an nei ang te an choya silai mu in dai lo na anasa hle heta tang hian in siam thain omzenei le mumal zokin kanron chhuak le dona atop thlengin kan trangang thi ma chu kan tlom don lo antine ramri mun ranga thalai te chuan training an nei meka sipai te laka hian silai me puave antum hle tol chungin dona achua sipai te ka let lo chu tuna hian kaldan tur kan nei to lo ti hi ngai dan tlang lon tak kani towa ani na lai awmin mathli ran nei thuya trul zero chu alang chiang hle tharum tel lova sipai te hre khi buaina cho chua konga chuan ahim le thaberangai ania anram economy ti chiat veka sipai te sum nar hrek chu omzenei ber turane mase sumdong lian le company lian zinga sipai te nena in sum don ton na chcha du chuang lo hi ram chung le rampona anom vetlat sipai te hian chia thil thon chua le dang te chu sumlak luna nar pakhata an manga mipuin chu ti chia tan tum lain company rang nei tu te telna Union of Myanmar Federation of Chambers of Commerce and Industry UMF CCI ya an hruai tu te chuan sipai te hi an la sum don pui thawa an mun pui te chu mi pui nor na wangin khar ni to ma se an sum don nei ro chu atop tina ni chuang lo rampon lamani se India company Adani group chuan sipai te hna poisa an lo han pe anioma Thailand company te po an kalnga ya kal an la omzel bokane anram economy achia ti ro chu phatrual anilo thilman asang chakhle rengun le mandaleya bufai manchu za pali velin asang towa khachin state a phei chuan za som niatranga za som thum panga inkarin asang to boka sarkar an hre konga hian mipuin an tortel chuan an dai rei don lova sipai lo sum don pui du anom chung chu in hrek na hi a hlot ling tak thei don lo boka heiba ka hian kong zo le nor huai hot na rang chu voin thlengin alakal renga mase sipai te tan mutmo narmo nei tur khopero chu anilem lo sarkar na thok norna kalpui konga ni se na thok tur anom zel sarkar na thoka hian kol ho indu sakna anasa a Sipaiin an vullen deute chuan na an thok lo ngam lo ani bera sarkar na thok tamjok chuan nor hi kalpuin na an thok du lo sipai sarkara chuan na kan thok don love tin an na nget chu an tlan san top lain chu tianga tingam lo te chu anom ve tho bok mi puizinga hian CDM zom tu anom lain sipai lam tran tu anom vea hengte wang hian tharum tel lovan nor kan huai hot na mang hian sipai te chu kan pai thazo tak don lo ti ngai dan chu apian pha ta ne sipai le mi puite ral thuam ne na anin nep na kan hmutowa sipai lamin ral thuam an nei that ziate mi puitan dawan har sat dan tur chu alang chiang hle kalei bi ka hansoi le taila mi puin kong dal na turan siam dan chungchang chu sipai te hian an thra chiang em mai alonia Mizorama sipai en thatu te anron tla thazel nia soi thom te po awmek intelligence lama hian anchak ve hle tinane tuna silayan lek chhuwa ba ka hian thlona le helicopter te drone thlengin anin chopa ralthuam nei that konga chuan mi puitan hantluk harsadu tak turan ni ti hi phatrual anilo sipai zinga mi pui kap tura ache chhuak te hi training nei thra poisak nei vak lo te anni hloma mi puin training nei mu mal lo shwai tu le ruah manna nei mu mal lo le trangrual lova lo do ve ngot chi anni lo ti alang chiang
sipai te hi an do le don tak tak ani chuan mathlir thui tak an nei atul don ta ne ral thuam chok lu chungcha nga hian mi pui te chu khothlang ram ten an pui hre lawang tialanga South Korea ral thuam siam po Thailand an lo man to nge ani kha sipai te hian an chakna tan China an mamo ang chin mi pui te poin China an mamo na chin awma chu chuan geopolitics a bawk min hruai lut le ta ne China du ber chu Myanmar ram hausakna zar zo ania hlok na tel chu an thu pui ber sipai ten Myanmar ram an op chuan tun din hmuna hlok na tur an hmu tha ber don ni in angai theya democracy anga an kalchung khan Myanmar hi an thang chak e mema kumso me mahnuwa chuan ramchang kanga chhuak man to antuma ramchang kang mani in todel hian omta ni se China chuan hlokna antel tamwak don lo chuai chuan ram re thei jok ni se an mani mamo in omse andua NLD te aya an kom ngei lo jok sipai te chu an hlok na tur hian an thurual pui ta ne CRPH chuan China hi mi pui thlop turin lekha te po alo thon to ani kha sipai do le tura ral thuam an mamo dan Ngaihtuahin mi pui tan chuan China chu hmel ma ain thiana tan an thazok ma se hmel ma anga en lo thei an ni lo na lai om ve thung Sipaiin mi thli thlai na tur drone an man te chu China siam ania mi pui kong zo thli thlai na tan sipai te chuan an ron chhawp chhuak to nge British Open Source Defense Intelligence te soidanin Sipaiin drone an man chu China Aerospace Science and Technology Corporation te kut chhuak ngei ania China hian Myanmar sipai te hna ral thuam thatak taka hral ti chianga heng drone te hi Rangoon le Mandalaya Norhuai hotir khan an thlok wal tirane UN an enroll dan zong tenen mi puin China du lo na an lan tira an Hnam puan zaran hal te chu thilom takane ma se tual chungin do na a chhuak tak takani ro chuan mi puin China puina an mamo don khothlang ram te tan mi puya sumle ral thuam pe turin kong thui tak an zonga ya ral thuam lamna nai vai ber chu sipai le mi pui tan thiana nei athlan omna abo chuang lobane hetiang borvel hi thilom dan ani te nuaya mi puin ne na an chan theina tur chuan kan beile tang tiamo atop thlengin kan trangang tia huai sen na lan tir chau atok don lova boruwa kin lum le dana zira politics an khelte thlengin angai na chin awm do na ne